Olek lablang le ta a tun tuma karon e tur chu an tram tlak le hei hi bakbon ka pi ne kan pol chuan hei sangha mam chi nia chuan hei hi bakbon chhum ania purun var le mehana le chi ina chawpawlh ania chuan iskut chuan hei hi marcha te hring chuan hei hi sangha tui hang ania ka al thaka chuanin alo ka chhun long treatment lakna tura paisa lo tho tu te zong zong chunga han kalom tak zeta chuan ka video te top thleng min lo en sak thina kalom tuka like share subscribe kha min ti chhun zom sak zelula alom amwa tang ai chan bol bol me yang an tam tak em sa berang el tam ta boka a chak tu to hai bakbon kan happy nen tu to sanga mami thau thal tuka ago akhat ni lo to ako chuan tala amit nen
thau zia chu chuan mẹ mom mẹ chuan mom deuh mẹ chuan a tui bik a hmarcha hi a tui lu tuk ole ke zo le ta a tun tum chu marcha hring so pahnih ka sia a thau boka chawhmeh mam boka a tui khop mai chuan like share subscribe ka min tih sakchar charula chuanin kan soinon lenga ka treatment lakna tura poi sa lo tho tu te zong chunga khan thin nun takin lom tu ka soya pathianin ale tam takin fur chu ro se ka ti a chuanin ka video te a top thleng min en sak thina kalom tak zet bawk ani video ka lo nei le ma chu kamin en kol tha ula chuanin donate le thoi ka tum don nia